Khawpui nula ziaktu Augie 19 January Val Senior leng rei. Ka hmaah nula min lo melh reng tu chu ka hmu a. Ka hming leh min koh dan leh kan khua ka sawi ai pawhin mi melhna chuan mi ti zam zawk a ni. A awm reng a, khatiang mitmeng mawi leh nalh, hmelthatna zawng zawng a nei emaw tih mai tur khawpa mawi, vanangelte zinga mi, Vanangel te khian an kan dem anga an tisualin leiah hian mihring angin a lo piang ve nge? Heti em em a mihring hmeltha hi a lo awm thei a ni maw? Rempuia'n min lo sawina chuan min ti harh zawk a, Mawla thu tawh ta che, a ti a. Kan hawi kual chu kan classmate te ho an lo nui vur vur hlawm a. Kan sar chuan kan hming min koh dan leh kan khua kan sawi tawh chuan thut nghal zel tur a ni, a ti a, an nui dur dur a. Ka hre chhuak zawk, kha nula hmeltha vang khan thutna chang pawh ka lo hre lo a ni. Ka hriat meuh chuan ka zak thar hle a, hnuai lam bih daih chuan ka thu a, Rempuia chuan i mawl thei em mai, min ti zak alawm a rawn ti su su a, ve leh chhawng chuanin class kan lak lai te chuan ka rilruah a lut thei meuh lo. A thatna khan mi hip a ni ber a, kan hmaah chiah a thu bawk si. A hnung lam atang pawn a hma lam thatna chu a eng phet phet theiin ka hria. Tunah tak hi chuan kan zirlai bu ni se, vawiina kan zir hi ka thiam thei hle ang le. Ani pawh chuan min iai lutuk lo nge a nuih ka ti zalak loh ni. Mi rawn melh ve leh zeuh thin a, a nui ru tut tut zel. Mahse mi rawn melh chuan ka en rei ngam lo, ka mit ka la sawn vat zel a, en reng chak mah ila a thatna kha ka hmu rei ngam tlat lo a ni. Period khata zawh chuan kan chhuak sap sap a, keini thian ho erawh kan la inthlahrun em avangin kan thian dangte chhuah rual pawhin kan chhuak lo. An chhuah rem fe tawh hnuah kan chhuak ve chauh a ni. Rempuia leh Mike-a chuan an zun a chhuah thu an sawi a, kei erawh chuan lo va zung ula khutah khuan ka kal lawk ang ka ti a. A chhan chu vawiina zak taka ka awmna chhan kha kha nu ngei mai kha hmuh ka chak a ni. College compound velah chuan ka zawng kual ngial thin a. Ka hmu thei si lo va, a haw a mawn le ka ti rum rum hman. A tawp nan tiin library lam chu ka han kal leh a, chutah chuan ka mizawn ngei chu ka hmu ta. Mahse ka pawh ngam chuang der lo. Hmeltha tiin duh viau mah ila, ka hel phakah hian ka dah hlawl lo a ni. Mahse mihring chuan duhthusam kan nei thei a, suangtuahna khawvel te, Ka suangtuahna thlen dik tirtu atan chuan ka it khawp mai. Mahse chu zawng tunah rih chuan ka tan chuan van a rah ang a ni si a. Lehkhabu kan dahna kar atang chuan ka thlir reng a. A hawisawn deuh thut ka hmuh chuan mi rawn hmuh ka hlau lutuk chu ngaihtuah hlei lovin inherin ka tlan phei thut mai a. Ka lu a ri chawrh a, ka harh leh chuan min lo buaipui deuh laih laih a. Khatia ka inher kha lehkhabu dahna bawm thir thingrem kan library enkawl tunu in lehkhabu dah that tumin a chhip chhuan chu amah nena tlu tawp chuan ka lo su a ni awm a. Inher thut ka nih avang leh ka thil het a chan em avang chuan ka lu in a lo ngam lo chu a ni. Ni khaw hre lovin ka lo awm a, min lo buaipui deuh laih laih a ka harh hnu chuan Ka chala pem damdawi lo hnawih a, lo hru hliau hliau tu ka en chu kha nu kha a lo ni. A hmui nalh tak leh sen vam hiam mai chu an tirin, Ngatinge khatia i tlan thut ni? I insuna lo hlauva i van nei a nih hi. A lehpekah chuan fimkhur tawh ang che, a ti a. Ka aw te chu a lawi velin ka hria. Awle, ka lawm lutuk e aw, aw lawi deuh rut chuan ka ti a. Ka thu thei a, ngaihtuahawm ka nih lo vangin midang ho chuan an tih tur dang theuh chu an ti leh sap sap a. Chu nula erawh a la kalsawn mai lo. Mi rawn be in engtin nge an koh che kha a ti a. Kei chuan Andy tiin min ko va, engtin nge an koh ve che tia zawh letna chang pawh ka hre lo. Mahse chu hmeichhe polite leh hmeltha nel awm tak mai chuan. Ka hming chu Zensi a ni a, a ti a. Ka hming hriat tawhah chuan a la mawi ber mai awm e. Tichuan Zensi chuan, Class-ah i awm chhunzawm thei angem? min ti a. Thei mai ang chu a, ka tih chuan, Thawh han tum teh, chhuk ila class kan lak a hun leh dawn tawh e, a ti a. Min kai thovin kan chhuk a, kan classroom bul kan thlen dawn chuan Mike-a leh Rempuia at hmel tak leh mi zawng ni awm taka an lo hawi hu hu chu ka va hmu a. Mi rawn hmu chu hmelchhe pa khawnge i kal, kan zawng nasa lutuk che alawm, ngatinge i lu chu tiin min zawt leh nghal. Ka tluk dan te ka hrilh chuan An pahnih chuan i mawl thei em mai, che ṭhing thei lutuk, fimkhur tawh ang che, an ti a. Kan pathuma kan awm ho chu Zensi a lo awm tih kan theihnghilh. Zensi bawk chuan, In inhauh zawh tawh chuan kan lut dawn em ni, pu te u? tiin a fiamthu a ni tih hriat tak chuan a nui var var a, a va han duhawm tak em. Tichuan kan lut a, class te kan la a. Class kan lak zawh chuan Zensi chu rawn hawi thla in, In ril a ṭam em? Lo kal rawh u, canteen ah thil ei ang u, a rawn ti a. Kan pathum chuan kan tho nghal vat a, kan inzui chhuah pah chuan Rempuia bawk chuan a hnung aṭanga mi rawn hrilh ru su su in, Kan duhthusam a thleng ṭan dawn in ka hria, a rawn ti a. Mike-a'n inhmelhriattirna kan neih ṭuma a tih dan a lo zir sak a, Rempuia chu a tum nasa mai. Canteen kan thleng chu dawhkanah hian menu ziahna hi a lo awm a, Mike-a pekin inzahna tur ṭha deuh an dah a nih hi, a ti a, a inzap ta lu lu mai a. Waiter a lo kal a, eng nge in duh ang? a rawn ti a. Mike-a chuan, Kei chu thingpui leh paratha, a ti a, an lo nei lo nasa. Sawhchiar an lam leh a, chu pawh chu an la nei chuang lo. Waiter chuan, Thianpa, inzah nan i thil ken kha hmang lo la, kha kha en la, khata mi inziak ho kha chu kan nei vek e, a ti a. Mike-a leh Rempuia chuan an han en vang vang a, bawngsa roast chu a tui hmel a, a puar theih deuh vang an ti a, an han chah ngawt a. Kei chuan chau ka ei thung a, Zensi ei thung chu ramen an ti ni maiin ka hria, chu chu a ei a, Rempuia leh Mike-a bawngsa roast chah pawh a rawn thleng ta. Bowl te reuh te ah chuan bawngsa roast kut zungpui tih a vel pakhat a lo thleng a, an lungawi lo nasa mai. Ka lo nuih ru tut tut mai a, bawngsa roast hmanga in ei puar an tum teh reng nen. A hnuah ka ei ang chau bawk chu an ei ve leh ta tho a. Chau an order pawh chuan Mike-a chuan ring deuh leng lawngin, Chau satui lei aw! a ti a, a la nui deuh suk a. Canteen-a awm ho chu an thum leh hak mai. Kan in ei puar zawh chuan Zensi chuan kan ei man zawng zawng chu a pe ta vek mai a. A ngai lo kan tih pawh chuan a pe fel diam tawh si a, lawmthu kan hrilh ta ringawt mai a ni. College kan ban chuan college kawtah hian car dum mawi deuhva Zensi lut lai chu Rempuia'n a hmu a, Enteh, enteh, Zensi saw. An hausa khawp ang, kan kawm phak leh kan hel phak a ni ve lo a ni saw chu a ti nuah nuah a. Ka hel phak a ni lo tih chu ka hria, mahse ka rilru hi ka control thei si lo va, ka vei lo thei lo a ni. Keini chuan bus kan lo chang a, bus chu rawn thlengin an lo tawt ang reng. A karah chuan kan inhnawh ve tawp tawp a, conductor in a lai lamah lut phei zel ang aw, a mawng lam te a hnung lamah tawlh phei zel bawk ula a ti a. Kan pathum chuan a lai dinna chu kan chang ta daih mai a. Mike-a a ding hmasa ber a, a dawhah Rempuia, a dawhah kei ka ding ve leh a. Mike-a chu intithei fahran hian a rawn hawi phei leh thin a. A hma lamah chuan nula pangai ve tak hi a lo awm vang a ni. Bus tawtah chuan a lo nek a lo nek a. Rempuia chuan a ngei hle mai a, a ni reng lah tak a. Lak ber tum hi a van duai berah a la tang reng si a nih hi. Tichuan thei leh thei lovin bus atang chuan kan chhuak a, vawiin kan chet dan te sawiin kan in lam pan chuan step ah chuan kan chhuk thla zel a. Thui fe kan kal pawh chuan kan in kan thleng thei lo. A tawpah kan chhuak hlawl a, Kan in luhawmna lai reng reng a lo ni lo. Mike-a lah pekin kan in a bo a lo ti hman hmawh a. Rempuia'n, Mawla, ring deuh te khan i sawi ange, chho vang u, kawngpui atangin kan en tha leh dawn nia, a ti a. Kawngpui kan chhuak chho va, kan han kal kual vel a. Kan inpanna lo zawk kan sir step-ah kan lo kal chu a ni. Kan inbo chu kan hmu leh thei hram a ni. Eirawng te inbawl chawpin ka tha a za hlawl lo. Zensi zun zam chuan mi phuar vel a, ka kal hma a ka nu ina a thu min hrilh te kha ka hre chhuak uar uar a. Mahse theih ni se, Zensi nei thei ngat ila chu ka nu thu min chah chu ka hnawl ngei ang. A tuk khua lo var chuan dan ngai te a thovin college kal tur chuan kan insiam sap sap a. Kawngpuiah chuan chhovin bus chu kan chang leh a, a tawt leh kher mai. Engtin tin emaw chuan college chu kan thleng phei ve thei hram a. College gate kan thlen dawnah chuan Zensi chuan ngah a nei a ni tih hriat tak hian a lo hawi leh zeuh zeuh thin. Kan va thlenga min lo hmu chu in va lo thleng har ve ka lo nghak reng tawh chu alawm a ti a. A ni maw? Engtin nge min lo nghah ve duh? Mike-a chuan a ti vat a. Mawla leh Zensi chuan, Aw, kawm tur ka nei lo va, mahni in ka lut zak alawm, a ti a. Rempuia lah pekin, Kawm tur i nei lo va maw? A va mak ve. Chutiang a nih chuan inkawm reng ang u aw, a ti a. An nui ho leh dar dar a. Zensi bawk chuan, Vawiin chu class chawhnu lam kan kal dawn lo va, bazar velah kan tai chhuak mai mai dawn em ni? a ti a. Chu chu Rempuia phur zawng tak a ni. Yes, kal ang u, thingtlang atanga rawn awm kan ni a, Aizawl pawh kan hre mumal lo, min han lenpui teh, MC-a te pawh hmuh a chak awm alawm, a ti a. Mike-a chuan tunge MC-a i thianpa maw? a tih chuan Rempuia chuan Mawla, MC-a i hre lo va mi? In lian deuh an bazarna thin hi step kal thei pawh a awm an ti, a ti a. Zensi chuan nui vur vur chungin Ngawitu, ngawitu, MC-a a ni hleinem, MC an ti alawm, a lam pumin Millennium Centre tihna mai a nia, a ti a. Rempuia thin hi a, a thil hriat dan hi a mak teh e. Rempuia bawk chuan, A ho lutuk, duh leh MC a, RC pawh ni se, vawiin chu kal ngei ngei ang u, a ti a, a phur thei a ni han chhuah vel hi chu. Class lam chu kan pan chho va, a tan tirh ni ang em kha chuan keini pawh kan kimki tawh lo ve. Kan inla ve deuh zawk emaw ni? A chhan chu kan college a nula hmeltha ber mai Zensi-i kan bulah a kal ve tlat avangin a thlazar hnuaiah hian kan lo chapo ve deuh a maw ni? Class te kan lak zawh chuan MC lam pan kan tum a, gate kan chhuah dawn chuan Zensi chu a biru zuk. Zensi biru a hmuh chuan Rempuia lah a lo biru ve hman hmuh a. Zensi chuan zawi te hian min lo hruai tur car a lo thleng, nangni chu lo va kal ula, gate atanga hla vak lovah sawn min lo nghak rawh u, ka rawn pawh vat ang che u, a ti a. Zensi ngaihtuah deuh tak chung chuan kan kal phei a, a lo kal pawha min lo hmuh mai theihna tur hmunah chuan kan lo thu vang mai. Lo thleng vat vat se ka tih nen ka rin aiin a rawn thleng har daih mai a, ka rilru a hlauthawng deuh. Rawn hruaitupa tur khan a hmuh anga a hruai haw daih em ni ang tih ten ka ngaihtuah a. Chutia rilru ka kawm melh melh lai chuan Zensi lo kal phei a, lo nui var var chu ka hmu a. Zensi chuan aw zangkhai tak hian, Min lo nghak rei em? Ka rawn bum thei hram a ni, a rawn ti a. Kei chuan rei lo ve, tiru ka lang u, tiin kan kal ta a. Zensi chuan taxi chu la in bazar puiah chuan min chhuk pui a. Taxi fare zawng zawng chu pek kan tum pawhin amah chuan a pe vek bawk. Bazar pui atanga kal chhovin Millennium Centre ah chuan min hruai a, a kawt kan thleng a, a kawt a ding vung chung chuan Rempuia chuan, Khawi lai nge MC chu? a ti a. Zensi chuan, Kha, hemi in lianpui hi. Millennium Centre chu a nih hi, a ti a. Mike-a lah a lo nui ring nasa, mawl a lo ti ve leh sawng a. MC-ah chuan kan lut a, kan hawi hu hu mai a. A hmun a faiin a thianghlim si, a changkang bawk si. Thingtlang atanga kal tan chuan vanram hi a ni ringawt. A chhuat te chu kal vel nuam kan ti hle a. Rempuia chak ber step kal thei awmna chu kan thleng a. Zensi chuan a chuan dan te min hrilh a. Rempuia nan ti chhin chu a che sual ta tlat mai. Mi chuan ding chungin an thleng a. Rempuia erawh zangthal chungin a thleng chho thung. Step kal theia zangthal chunga chuang chhuak hmasa ber a ni hial mai thei a ni. Millennium Centre kawtah chuan thil kan ei a, hlim taka kan inkawm lai chuan Zensi chuan kalsawn rawh u a ti a. Amah chu a kal hrang nalh a, pa pakhat nen hian an inbia a. Zensi chu hruaiin motor chuan a hawpui ta daih mai a ni. Zensi chu ka ngaihtuah ang reng hle a, a chhan chu an hriat lovin a leng kha a ni si a, an ha va ngem aw tih te chu ka ngaihtuah a ni. Tichuan keini pawh chu kan haw a, Mike-a leh Rempuia chuan nula hmeltha an hmu thei hle a, in lian leh sang tak tak an hmuh te chuan an mit a ti tlei hle a ni. Kei ve thung erawh Zensi-i rilru a dah reng chung chuan ka haw a. Nula dang leh thil dangin ka ngaihtuahna a la peng thei meuh lo a ni. Ka thiante pahnih lah chu vawiina kan hun hman dan khan a ti hlim hle a, kan haw te chuan titipui berah an nei a, an hlimpui hle a ni. Kan inluah hi mi inhnuai lian lo te mai hi a ni a, kan inluah neitute hi an fel a, fanu hmel pangai ve tak mai dingpui an nei bawk. Tlaiah chuan Dingpui chu rawn lutin, Chaw in la ei lo ti rawh u. Hei, ka nu in chawhmeh zuk suah rawh a ti a, a rawn ti a. Kei chuan lo la vatin, Kan lawm lutuk e aw, ka ti a. Dingpui bawk chuan, Zanin enge in tih dawn? In buai loh chuan lo leng chho ula, TV te lo en ula, a ti a. Ni e, kan lo leng dawn nia, Tih tur em em kan nei hleinem ka tih chuan a chhuak chho ve leh ta a. Rempuia chuan lo kal ru chaw ei ang u, min hmuh vang a nih kha lengah min sawm a rawn ti a, ka va han awi lo tak. Chaw te chu eiin kan eikham chuan inchung lamah chuan kan leng chho va, an lo fel khawp mai. Rempuia kawm chak em em Dingpuite nen pawh kan nui ho nasa. Zan dar sawm velah chuan kan chhuk thla a, Rempuia chuan a va kham lo tak. Mahse zan khatna a rei tak len chu a ti ve bawk si a. A phun a phun a, a hnungah chuan ka lo nuih ru tut tut a. Tichuan muin a tukah chuan college kal tur bawk chuan kan insiam a. College kal chu kan phur tlang bawk a, kan thleng phei hma leh hle a ni. Mahse tukin zing chu Zensi-i gate-ah a lo awm tawh lo, a lo la kal lo a ni ang ka ti a, class-ah a awm tawh a mawn le tiin class lamah chuan kan kal a, a lo awm si lo. Nimin avang khan class kal an phal lo va nih hi ka ti rilru a, mahse kan dawhkan pawh dawh ka hawng chu lehkha te inthlep tha deuh mai hi ka hmu a. Kan keu hawng a, chutah chuan college chungah ka awm lo chho rawh tih hi a lo inziak a. Hmanhmawh deuhin ka tlan chho va, college chungah chuan Zensi chuan nui var var chung hian min lo nghak a. Awle ka channel lo thlir tute, ka channel hi min lo like sak a, min lo subscribe sak turin ka ngen chu a, tin a theih phei chuan min lo share sak ula, dam te kan awm anih chuan he channel kaltlang hian thawnthu rawn tihchhuah zel kan tum dawn nia.